Awle vawilam chu hei ah kawl siamin kan zir thin a hei kan theihai leh lai chi hmun lam te ka kal hman thin lo va ah vawilam chu hei enge an an tawh tih te nei kan kan hmang ve a chuan hei aw theihai nei a theihai hi hei hai hmun thawi deuh tih tur mai. Hmuhna hai hmuh tur kan ti bawk a ang chiah mahse ni lo a an pheng lai deuh tluk mai a an se pian deuh a ani hi hei ang hi ah kawl chuan sin ta lung an tia mizo hian eng nge a hming kan hre chiah lo a hei hi hahchak thei hai tui tak rim tui bawk si ah thlum tui em em mai a thlum hi thui vang vang mai a khi khi khita mi khi hemi kung lian a hnung zawk ami hei aw hemi mi chu ah zing kuai an tia a thei awm phir tih na a ni ta chu chu umm a thlum vak lo ti mai ang a thlum dan a tawi ta hemi chu ih a thlum em em mai a ni hei mahni hi hei an duh deuh a an rah te hian rah tha em em lo a lai te hi chuan an bawr ve chiai a tiang chuan an rah vek vek hian hnung khatah hian pathum hi an bawr deuh ngei ngei a ni pathum hei lai mi chu pali te a ni ta a tiang khanin an bawr a ih an a rah tam chuanin a lawmawm thei khawp mai kum en hi chuan rah tam kum tak a ni kum dangah chuanin tam ngai lem lo va kum en erawh chu an par ah par an chhuang tirh vel kuhmum chhoh khanin pangang venna te ka kap ve nasa a hei hian an lo rah hriau mai a ah kan kah kha a venna kan kah kha a tlai deuh hlek zawk a erawh chu khang a a par bawr lai te kha kha a kah chinah chuanin ih ka chhan ve nasa khawp mai a ih kan thil kah kha khanin a chhan ve nasa a he Pathian a to tir tu rah tir tu Pathianin ah min suam a lo rah tir tang tang ti hianin a eitu lakah te khan min lo ven sak a hei a lawmawm khawp mai hei. Hianin hei a zar hianin a zo lo tep tep zawk a ni ti hian hei a aw do sak ngai a ni hei a rit khawp tawh mai hei a rah hi an rah awm chhun hian thaw a tiang chuan hei helaia ih mau ti hian kan do mai mai ang chu aw hei hi litchi tih te pawn an lo a helamah hian lai chi te an ti a eng ber nge hming dik tak kan hre lo a hei hei pawh hi. An par dawn an chawng chho atang khanin an kap a ah a par a rah alo alo mawm deuh tawh kan tih mai ang chu teng tir mut tih vel a nih lai khanin kap lehkha bak kha ka kal hman tawh lo va hei ih pangang venna an kap tawh lo va hei a rah tam khawp mai a bawr piar mai hei tihian la hming chiah lo a tihianin an hming sur mai a ni aw hei a hmuhnawm khawp mai hei rah hi te an hmuh lo tluk mai a hei hi kung khat a ni ta a heng hi a tui pek a khatia enkawl a ni lo bawk a tia rih vur a tih hlawm hnap te leh a lei tha kan ngaih fo vai. Dah tawih te kha tunge ang vai mut leh vai kawr te kha kan dah mai mai a engkha ni mai a chuanin di kan pawhna te hi kan kan ruih vur leh thin a engkha nia hei hi theihai tui chi kan tih ang kha a ni leh a hei hei a lo rah ve leh nual tho a ah engkha ni a aw hei tlai pawh hi hianin lai chi kha an lo awm ve zel a. A hi chu a sen lai khanin beitun tam lutuk a hei an tlem te chauh a rah a he pangang in a bei leh a nih saw saw pawh saw saw pangang in a ei a a khi leh tuar mai khi karah ah pangang a awm leng a kha a ni a hei umm tlai hi lo tla bawk a nih hi thli tih tlak nge ni dawn ni aw. A hel pawh hi a rim tui vang vang mai a ni tui chu hetlai hi aw an lo rah ve leh bawk a kung te te in hei pawh hi hei ah saiawm khawp kan tih ho. In pawh et et ho teh khan an lo bawm hnan sa a nih hi hei a zik te hi a ro leh thut thut mai a khang ho kha an chim awm khawp mai aw thlam atanga a thlang lam zawng a ni a umm a chhak lamah khian a la awm teuh a hei helai hi hian aw hei saw saw ti lai pawh sawn a awm bawk a ni maw aw tilai sawn in aw tikhan a bawr tha khawp mai tiar tiar a. Hei tiang te kawng a veitu te hi an lo awm ve thin a hei hi tiang hi eee pangang tur kah leh ngai tawh a nih hi kawng a veitu an awm tlat mai. Aw hian a lo ni ta a eh kal pah chuan a nghawr duh khawp mai shaking shaking umm hetah hian a awm a hei ti hian a len len in kan siam ve a tlai hi hei theihai. Aw kha a ni ta a umm tlai nen ah pawh hian hei a awm leh a tih hianin ah a karah hianin ih thlai chin theih turin tih hianin motor leng hawl hawlin ti hian a kar kan tih awl a ti hian motor pahnih chu kal thei ang a tih ang vel a ni umm motor lian maw. Truck pahnih hi chu chhul pelh mahse zar hi a sei a zau tawh a ih pahnih hi chu inchhul pelh chuanin a tang an tai thla tawh ang tih chu ka awm tawh a ni tiang khan a ni a amah hi chu zau ve har har a hmun hma hi rah chu rah miah lo tih mai ang tiang te hi a awm ve a hei heti hi an par ve nan chu an ṭil zo aniang hei tiang hianin rah chhuah lo te pawh a awm ve tho a te pawh hi umm kawl tawng takin a awng lo awm ve helai hi chu thlam a hnaih bawk a ah tiang lei chi ho hianin anmahni aia kung sang hlimtu hliahtu an neih deuh te hi ngai an tia ni direct lutuk a hmuh hi hianin an puak keh dun te tuna mite pawh kha kha chin a kan rawn tih lan tak te pawh kha hei hi theihai tui chi sintalung kan tih ang khan hei phone thar ve ni kum lam khan helai pawh hi vu leh tak mai aw helai pawh hi theihai tui chi tho kha ania hei rah leh tak mai. Duh angin kan enkawl hman lo a kan khawl kan siam buai avangin ih mahni ah rah in an lo rah ve a umm an rah tha thei lua lo a ni aw hetah hei a then hi chu a kung tractor in a lo sut tluk chhiat te awm a hei an bi dik tawh lo va heng tiang hianin an rah ve engphung a then an rah lo va ti kan sawi tak ang khanin khi khi ti lai thleng khi a ni ta a tawp thleng khi khi ah khan kar a karah hianin theihai te an phun ve leh a theihai phun te pawh hi an nung kim lo a then chu mahse lungawi thlak tho a chuanin ah kumhlui lam khanin bekang kan theh a hei ti hian an lo tiak ve a ni hei hianin a hli kan ti dawn nge ang khan an lo awm ve hlawm a khi ti lam chu ka kal tawh lo mai ang la em mai in a la ni ve a. Ngai chu ah an la hel khawp mai tel tel a hela te hela te a ni hi hela te hela te. Aw helai hi ka rawn focus leh ang hmuhnawm deuh em mai an rah mum tha telh telh em mai hei he saw lei in dek tep tep mai then chu lei dek tep tep a mi saw a ei chi tem chhin tur a ni hei tlai mite pawh hi te hi a tui teh tawh ang em aw mum ve tawh a umm a thur thum ngei e. A hei chuan rah chhuah loh em ai chuan a te hei pakhat chu lo rah ve a ni e pahnih zawk a ni maw pahnih zawk ve la awm leh a hei umm te pawh kung te kung te in ngawi ve hna hna mai a ni umm aw saw ti lam sawn a ni bawk a ni duai sia phone camera tha bik lo nen ti deuh pui mai saw a tai ta mai a awm leh ta. He hei kawngchhak lama mi pawh an lo pur ve ngei ngei mai a hmuh nuam khawp mai. Saw ti lamah sawn an la awm phei zel a helai bawr hi tractor khan an lo kai palh a hei ah hung hnih hung hnih hi chu ih bo zo tawh a a ti chhe zo tawh a helai hian kawng khat a awm bawk a saw ti lai karah pawh sawn a awm tur a nia tikhianin a mawi tur angin a mawi ta lo hei a kha deuh purh mai a karah awm chhun te chu nalh thei khawp mai a ni. Hei hemi veng hian ka va ni leng ka tia zing zing atang ka kal a chawi turin ka haw leh a chuan tlai ah hei khumah kan vai tha leh a hei ni leng a ah len ve hi ngai tawh a ah kawng atang hian an lang tai tar mai chu mi mit hi lo la ve khawp a ah naupang vei vak a puitling pawh a ni se. A nei chak em em mai lo chak ah hian a test chak hrim hrim hian aw hei hi a ni hlauh a ni hei heti hian a view pawh hi a nuam khawp mai hei tiang hianin a lirthei kal hi ah hianin a lei thu awm lo chuan an lo ding thin a an ei chak ama then chuan a ei chak satliah lo lak teuh a ina. A zawrh khat ka hawn tum te an lo awm ve bawk nen nei tu an awm loh hi chuanin hi lo bo thau thin tawh a tah hianin ah kan veng ni leng i khatia hemi kung hi a hmuhnawm khawp mai hei a rah hnem kung dang ai maiin a rah hnem a hemi ang hi a thlangah hianin kung li nga vel chu a awm ve a. He kum thum vel chauh awm ang sen khan lo lawk tawh vang khan he hmuh nawm khawp mai kur riau mai ni nu kur diam diam tiang mai ni hei kur diam diam mai ni a lo kur thei an rah hi lo rit ve a ni hi tui pai chi no ni bawk a tihianin hemi hi chu ven tham chu a ni ni kur mawi diam diam asin. Aw hei hi nia aw helai ah hianin tlem chuan a khat a a bawhna chin chu a kul leh duam mai hei pawh hi hei eee hei thlang chhak lam hi a tha deuh angem aw tlak lam atangin ka rawn la leh a hei tlak lam atang pawn lang loh diam diam khawp mai hei bawr tiar mai a hei a ral atanga hmuh hi chuanin. Va kal hna hi a chak awm hrim hrim a, hei thla la chak a rawn kal te pawn awm a, then chuan thla te an la a tikhan an lak pui a, an lak pah khanin a ikhan chak leh a, hei ten dil hlawm a, ah pahnih thum te kan ei ve thin thei ngem an ti a, he ei thei e, i ru i ru an ti a, a la tur deuh a, a la hun chiah lo a, tui chu tui vak lo mai thei te kan ti a, an han ei a, chung chuan e thur an lo ti thei khawp mai a. Van hmiah hmiah mai ni. Then chu ner sawk sawk bawk a. Kan tho ngam dan hi an chen lo khawp a. Hei thei hai kan ni kum a kan phun ania hian lo nung thar e khawp mai. Reuh te kan phun kha ania hei fur khat an tuar chuan an fur khat a lo nih chuanin an lo tha khawp chak mai hei kumin ah chuanin ah fit khat te chuan an chhang engemaw aw te ka ti. Aw hei hi ni leh a aw hengtiang hianin a lo ni ve leh bawk a saw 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 aw ni hianin min kah deuh hlek a camera hi duangin a lang thei lo va hei helai te pawh a kawng te te in an vu ve tek mai a lawmawm thin asin hei ti hian an lo vu ve tek a ti hian mi hi an ti hlim thin khawp mai. Aw tlai pawh hi hei tah hianin an chhip an lo ti buk ve zel hi lawm awm thin hrim hrim a ni aw hei tlai pawh hi eh van hlim awm thin em eh tai tak mai an thlum hmel tawh hle mai a nge ni kan ei chhin ange ai mi hi umm. Hei hi ania hei a thlum ve tawh ang emaw a blur deuh hlek a aw tikhan a lang thei a se a kawr ah hi thap tha ve si a nula hmui no deuh chu an sehna velah an inhliam ang tih chu hlawm thin khawp mai umm hei. Umm heta a chhung mu hi a lian a a thian pa ah inrin ni khan kan huan ka fanna ka haw lamah ah ka tem tir a engthil chin a ah ani chuan thur kha chu a pawisa lem lo a a mu kha a lian lutuk kha ui a ni a tak a tak kha han lian deuh tur atan khan Han chhah deuh lut tur atang khan a duh a, a mu hi tih tet deuh dan te awm lo mi aw keini chu a kan phun a enkawl tu tawp kan nia a siam tu kan ni lo tlat a ka ti a mu te tih tet dan te awm lo mi va lian ve tih hei lo lian ve deuh tak maw hei hian nia kawr te hi a hmin tak tak chuan a chhah ve deuh a tih mai hemi a var a tui lai ah hian a lai chi tak hi. Lo ni ta umm a karah te hian heng tiang kungah te hian ih sava bu eng thu ro te an bu an lo nei thin a eng vau a nge ka hre lo a then chuan khawr an khawr ngalh thei khawp mai bu ang kha a ni hlawm a umm a man nuam thin em mai a ka ti dawn lawm umm umm. Ngam ka hnung lam hi ka ti lang reng a hnung lam pawh sawn a awm hlawm a aw camera te a tha lo a fiah lo thei khawp a tian umm a ni hlawm a umm umm. Helai pawh hi bawr leh ta laih mai le aw helai pawh hi a van bawr nalh em aw hnung lam hi a kar a awm ka nia hei te pui nen hianin lo lang leng a e e e e heu heu lan kim a va har ve. Thla te pawh hi ka lak pui ka ti thin a ka la lak pui chiah lo thin a ka han hmet ve lawk nge aw one two three four five one two umm hei ha hei ha la zo lawk a hei ka ti lang leh ang a hetlai hi a ni leh a umm saw an bawr tha thei sin piap piap mai e helai pawh hi a vui vuk tak mai. Hma hmuh an awm thin em aw he ti lam pawh saw. Saw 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 aw helam zar hi chu an hmuh nawm vak tawh lo deuh a hei an la rah hring hlel hlawm a amaherawhchu a khah hi a zing lo thawl lai mi te hi a duk na tam tawh ve maw puak leh ve nasa a nih hi ni hi sat leh sa lutuk a hei kawl ram hi chu a han sur lah hian a vawt ve leh a ruah tlak loh chuanin lum ve thei khawp mai helai mi tui ang aw umm tum tawh khawp mai a mi chu an lo rah hma deuh a ni dawn hi umm a naupang eiah hawn chi a nih hi nu ka nu te ho nen ei turin Lam ah bul tang chuan kal tawh lo mai a hei tlai ni tla tawh dawn a hei a thim tawh dawn a helai hi kan ti lang reng a aw chulai saw theihai tui chi a awm a hei hianin a ni hlawm a an inlen hleih hlawm khawp mai helai chi te pawh hi hmun tlang tho tho si ka than thulh a lo awm ding ve. Tang ngar ngar daih hian a awm ve a, thang chak lo deuh hei thei hai te pawh a nih hi a then hi chu hei thang chak lo khawp mai te hian a awm a tun hi thlam lam ka pan ta a thlam ka hnaih tawh a aw zai te kan rel tawh dawn a ni ka ti a hei thei hai hei kar a kan phun lo nung ve leh a. Ey chu khawngaih thlak awm khawp mai a tikah a hmin ang aw hei bawk lian lo khawp mai chu puitling lo ti hlawm thur duh khawp ang a rah lian duah tha tha hian an thlum a hlai chi chu helai te pawh hi helam mi hi chu thlum tur a ngai ila a pawl pawh tlem in a bial. A bial a ball pawh a zum tawh lo deuh a tlai mi hi lo dum em aw e lo mai ang pawk keh awm tlat mai en do leng a aw hei a va nalh ve. Ngawi khawp mai ti tlat pawh khan kan dal leng a a ping mawi hle mai a umm awi. He mi rawn lam tawh dawn a ni ka pa pawn a rawn ping nalh ve ping nalh deuh ve kha a lawh mai chi niin ka hria hei pawnah hi chuan an lang ho theih si hnaih te hian in lai la an lang nalh deuh hlek a aw helai a ping nalh deuh teh kha. ID card a awm ho hi va lak mai ka duh tawh mai a kan hawn mai loh chuan ih ho dawn tlat in ka hria an lo chuai hman ang tih ka hlau a rawng a mawi ropui si a aw hei eh a bawr loh ber chu kan lak kual vak vak chu le.